Pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u mathai bung som pakwa changa tanga chang rukhi ilo cher te ang hemi awang hian mi pa in anu le pa akal sananga anu pui awanang ti chuan an panni chuan ti sapum khat an lo ni to ang ati ti in chiar lovem ni chu ti chuan panni ani to lova ti sapum khat ani to zo kani chu wangin pathian in azom to chu mishing in then su se ti in achanga pathian thu kan siar de kan zatan mal somro se amen ole tuna khan bible chang poimo tak nima sela bible chang kan bo chiat zin ber te jing mi karon chiar chuaka pathian ina azom to chu mishing in then su se ti hini tuna hin mizorama hian enge pungchak ber ti taila nu thloi po ti taila dot kan soi thui lo mai theini than mola kan kal chuan pa lano pangte te pawalai no pangte te an borala ten chu ba ka khot tin maya hian meichia an sual wang po ni hran lo meiche fel tak tak kumno pangte te nu thloi kan nga em mai ni achan bulpui bera chon nupa inthenna atamani nupa inthenna hian thina wanga inthen engamo za tan omanga ma se thina wang ni lo inthen hi atam zok anlani arin omani Engvangin nge Mizoram hian inthen hi atam em ti hi tukina hian ngai tu hawila a train ka hria he boina hi kan chin fel lo chuan bible na chiang tak ma thu pek min pek pathianina azom to chu mishing inthen su se ati hi bo chetu kan tamlu tuk dona chu wang chuan bible kan en hian inthen hi pathian du zong ani lo ti kha chiang takin kan mu box sia chu wang chuan engwang Mizoram inthen kan tam ema nu thloi pathloi engwang kan punchak em ti hi ngun taka ngai tu tham ani to in ka hriani ole zirmi te chuanin an hanzira America ram te Europe te a khovel pumang te India ram ang ten hanzir chianga a khovel pumang pon inthen kan tam em ni chung inthen ta nu patrang then ta te hi engwangin nge an inthen ti an hanzir chiana chuan khovel puma an zir chiana chuan in uire san na awanga inthen an tam berani ten chuba ka chuanin inthenna chan dang lian le berte jinga an soi chu lack of commitment an ti ta amizo tong tak chuan nupui pasalte laka ngani do thei to lo kan ti mayang chu nupui pasalte do thei to lo vak in commit thei to lo an laka ril ru dik pu thei to lo ti na mai khani ta lack of commitment ti chu khang khan tam em ni abikin America rama phei khu chuan nupa inthen chan anti zazela som sari le pali point panga vel khan an nupui telaka do thein an nei to lo an pasal telaka do thein an nei to an in commit thei to lo commitment aum thei to lo ti kha an in then chan lian perte jinga mi alo ni tlat mai ni tin chu ba ka chuanin then khata chuan nupa sumle pai man du danin an lo wang te ni a ten in uire san na ba ka inthenna chan langsar berte jinga langchu ri thei thil zule drugsy ani bokani tin chu ba ka chuan uire na ni em silo thik na wanga in thren an tam em bokani tin thren khata chuanin kumno panglu tu ka nupa in siamte tin chu ba ka kopui te la ka beiseang mu lo te tin in kop nupa kop choi din munin anglo lutuk awanga incorporate thei da lote ten chuba ka chuanin then khachu kut in thak china wanga in then te ten then khachu chung tena an support lem lo in then le se an du awanga in then ta mei ten omboka tin then khachu sa khobek in an lo wanga in then te po mitam takano mani ole Mizorama in then na chan nupa in trang then na chan hi enge chan yang ti hi hanzir chiang ve ta ila ram dang te ang thawi kan ni ve tho karinga in uire san na hi atam ber karinga ti chu ba ka chuan ri thei thil awanga in theni kan tam em karing bok ani khalam khachu lo da thata ila engponi sala mizo society hianin thil change aron omani danglam na ron omta transition period omje chon hun in then kara kan oma chu enge kan ti chuan mizo meichia te aron changka chak em mai ni chuti line mi pa te ro chu ru ilawa boy kan tam chho em mai sia khata ta khan society a hian kanom na society hian
thil in thak thleng lian deuh mai ron om ta ni chu enge kan ti chuan tunlai tong kam takin feminism kan ti mei che te choi kana lamte aron lang lia chho em maya ani na taka chon mei che te choi kan ngai to lo khopian tunai pe chon chang kang to office tina lut ula ho tu hi mei che an tam chho em to metric exam enula pol som pani result han en taila mei che atop aron ni chho zat zat to tin sum do na po han en ta ula taxi khal tun ma mi zo mei chen kan ti lo tu two wheeler taxi te pe chu mei chen tam to tin mei chen an ti ve lo tu ra kan ngai sa ser na te thleng hian sa na te thleng hian mei chen tam to sum do na mun dor nga ti ve la pe chen mi pa hi mu tu ra loi kan om to lo ani ti chuan khatiang khan society a change lo om ta ka khan mei chia zok thok chuak tun tam tiala mi pa zo kha mei che na an chom kan tam tial mai ni mase kan society a mi pa telal na society kan lo ni sia khata ta khan mi pa tela chuan mei chia te han ra be chu adik che lawanga mi pa in achung ko pa kan hi lom ka thu ber tura lom ti na angril ru kan la pulian sia chu ta mei che en chom kan ni lo ke ma zokina ka tho chualom tiril ruan ronom chhota ta khan thil in no karon om ta ti chuan chung kwa hi kan buai chhota maya tun mangin mei chia ten an pasal ten za tok to lawa chu ti rualin mi pa te la chu tun mangin chung kwa ejong tu ber ni lawan tam ve tial ta box sinen chung ko in ngai lo hi kan tam ta em mai ni te po hian ka hre ve bok ani engpo ni sela mizoram a hian tuna kan soita kha har sana aron kentel chu enge kan ti chuan mi pa mani in ring tok lo insecure kan tiang kha an tam tol mai ni chung mi pa in mani in ring tok na nei lo chu an kopui te la ka hian an sol du em mai ni an kopui te ra be an du an kopui te kang zok tur kan hu lei thei lo thina ta khan thik thu chiat na ron om ta nu panuna neu lo om ta chu ta mei chia la an office kal na te an sum do na huna te mi pa zai tak takin an lo kwa hewa ti chuan nu pa in ui re san na hi atam ta em mai ni hian alang ni ve te po hian ka hrebok ani chu wang chuan engpo ni ta sela achin fel na lam hi soi ka tumber ani ri lo engvangin kan in then ti hi ngai tu hawela ka du ber lai chu ni ta ni chu ta tak chuan society a thil in then mo thil dang lamaron omta kan dan thei lutuk lo thilaron omta ni ma se engtinge kan dan thenga engtinge kan ti tlem theng ti chu ngun taka ngai tu ngai chu ani loi box sia pathian in then adu lo em mai ni chu wang chuan mizoram in then chan lian ber te jinga mi a hian in uire san hi ani ka ring ani in uire san na kan ti fo thina hi ani na taka chuan ven the ania bible chuan kan ngai to na veng thaturin min tia engani uire lo turten min tia hunma salama te pe chon thutlung lui hunlama te pe chon uire kha den lu mai tur thiala ni chumi omzia chu pathian hian uire nei suala chon angai serious em mai ni ti hi kan hriat chian em angai ni chu wang chon nu pa reng hian kan hriat reng tur chu kan kop pui te laka ril ru dang kan puthena tur thila reng chuan kan in thiar film angai ni kan in thiar film angai hi ni top mai ni abik takin mizoram a chuan fiam thuinan soi thina sarkar department picnic teng thei abol lo riau henan soi thina kal thin chu ken chu kan kal venga lo ka relem lowa nu kan ni ti lo pa in pa kan ni to kan ni ti lo ti te hi soi ani fo thina chu wang chuan in uire sana tur thil alo thlen don reng hian kan tlan san vat thi thamai ni voile khata mechele mi pai kan indung bo bor lo reng he kan ril ru atang hian pasal te du khop lo na te nupui te du khop lo na te aron len chang hian ti re le vathi thil thaberani tin mi pa po mechia po ke chu ka cha du chu amoi to ka thik thu ti chia thi athani tu tiang bok chuan keima po kha thik thu ka ti chia thi athani mitam tak chuan an kopui te lo bula hunan mang tam lutuka chan san in siam tam lutuka khata khan mi pa le mechia in nok a hi chuan riludang hi putvat thi alo ol em ni chu wang chuan heng nupa in then chan tam na ber mi pat mechia thil in uire sana thili kan ven don chuan
chance kan pek lo angai ni chance kan pek lo angai rem chang kan in siam sak tur ani lo top mai ni chuwang chuan kan opposite sex tena kut thoa in fiam te pei chu ti mi lo tur ani tin kopui te kan nupui te kan pasal te hriat lawa message kan type reu an mu kan hlo thil te hi ui re na thil ani ti hi kan hriat angai chuwang chuan mobile phone atang te hian ui re na te hi a in tran dei to ani chuwang chuan ho mei chia kan ni chuan nu kan ni chuan pa kan ni chuan social media kan manna te po nu kan ni pa kan ni ti te tilang ngamila ti chuan chu chuan kong tam taka min veng ve thei bok ani tin mi tam tak chuan ral khata nim hi an mu hring tlang pui thina ui re na lama che sualta tam tak hian an kopui mek te ai khan nuam jok ture mo tha jok ture mo an ngai thina ma se alo ni reng lo ni ti hi an mu chuak chok thina ni chuan chuan ral le lama mi nim a hring chuang lo ni kan kopui te hi kan mu that lui chop te po angai ve bok ani tin lo na an neyang ma se pathian ma kan tiam to thu tiam hi chu ngetani ti hi kan hriat reng anga chu wan kha kan thu tiam to ti der thong thei thil reng hi chu chance kan siam tur ani lo top mai ni tin ne chena ka soita kan khan nu kan ni chuan picnic na huna te department kan kal khom na huna te kan omdan tur kha kan in ve na ngai ni nu ti amoi pa ti amoi kan hriat angai tin khami ne na in kai noi tlat mai chu zu le rui thei thil drugs kan ti te hi ani tlat mai ni abik takin zu in hi bible hian afak lo ema zu mina tem to chon angai to na ti boina oma chu chon engeron thlen thin ol sam takin uire na kan hruai luin kan om thin ani chu wang chon nu kan ni chuan kan lo indu talani pon kan kopui te omlo na huna kan opposite sex te om tenena kan om na huna chuan zu hi khoi velo top tur ni mai drugs khoi velo top tur ni mai kanza ti velo top tur ni mai tunla engen soichin beer te apoimo lo de wan soichina wine te ma se kan ngai to na le kan ril ru le kan taksa chok tho thei thil re reng chu kan kopui te omlo na huna kan ti ve kha arem lo bur mai ni ti te po hi kan hriat angai ni chu wangchon herui thei thile in uire na thili uluk taka kian san kan tum chuan mizorama inthenna tam ber hi kan ven thei arin omani bible atangin engtin nge kan venang ti chu nakina hundanga kan soi le anga he thil pahni ringot po hi ven ngai ani em ani ti hi hriat a thaim em ni hei then kha chu ka kopui te hi ka ngai dam thei to lo commitment kan ei thei to lo te kan han ti ta ma se kan hriat reng tur chu inthenna te in uire san te hi inthenna te in uire san te hi channa cheberani kan lung oi lo ni pon in uire san kher kha tu lo kan lung oi chi lo ni pon siam that le dan kha zon tur nga tinge pathian ma kan tiam to thil re reng hi anget em maya athuk em mai ni chu wang chon ho kan lo ti swal pal to ni pon lalpan hena in lam le tila kan pathian eng swal hinge atu lo parati ka ngai tu thina kachi thin hian midang teril rutin na thi pathian ina a huat bernin ka hreta chuta tak chon engwangin ui re na hi pathian ina huat em kan ti chon ui re na hian le lama mi kan kopui kan ui re san ta ril runa em malam pan lei thei to lo khopin kan siama chu wang chon pathian an angai ho em mai ni ui re na hi pathian ma kan tiam to chu anget ka ti to kha chu wang chuan tin kang ui re na le zule drugs ba ka po khan poimo em chu nupui pasala kan in siam ma hian ngai tu tur tam tak omani nula tlangwal kan ni lai tang hian inthenna lo om tur hei kan veng theini engtin nachina ka soitak ang khan chung ko din mun in anglo lutuk te in nei lo atha natinge in nial na te in ti thinrim na te atambik em mai ni tin poisa man du dan te lo in anglawa tin
kan thil du zong te alawin anglova tiang akhan chung ko har sana aron thleng tambi ka tin mitam takina an ngai to thlen lo thina chu an ngai to thlen lo fo thina chu nupui pasal nei main kanin mangai chon atok kan ti ma se re thei lutuk te eizona nei lo lutuk chuan in mangai te har em chu wang chon kan ngai to lo ka tha tin hey sa khona lama in anglo rin na in anglo te hi in nei polo atha tin sa khona in ang christian theu apo rin dan rang lutuk ang chi hawi chu apathian thulam em po ni lovin in nei lo atha na tinge kan ti chuan kan chot ni serdan te kan eile indu dan te en an to lo chuan nupa ni to nuwa in rem lo na atambi kha ve na tha mitam tak chuan ikhir min ti po ni mai thei ka soi tong khan ka khran te zia point ni mai te ma se nu patam tak har sat na nei counseling ka lo pek ve to ate nu patam tak kan ne na ron tlulut ve tong try mamo te hi an boina tamber chu rin na in anglo sa khovon in anglo ka khran in anglo bible rin dan in anglo wang boy hin tam em ni chu wang chon mi chung ko boina kan thlen ma hian ma ni rin pui hi nu pui pasalatan in zon mai atha mangai na te hi chu kan ti mitam zo kina mangai na kan ti eng phet o hei engani trek de chei te chu kum khat po dai lo hemi piala ma hin kan ngai to fo tur chu enge kan eyang mo rin na lama kan in angangem sa khona kan lunga rualangem eile ina kan lunga rualangem ti te hi ngai to tel ram thani tin na china karon soita ka ngai poimo em mai chu mi pa security nei lo te khani tani chu wang chuan mi zo mi pa te u nupui te chom ringot ni tum su na thatak imulo ni pon ni tin in hlo mai ro nang mana na tho ine ve khan inupui a I hlo aniam zo kan I po in man in rin tok na ine nga man in chuan na ine nga mi pa nupui te na an chom hinga tingen sual tlang pui thin kan ti chon an nupui te laka khan security an nei lova an nupui te laka khan confidence an nei tok lova ta chon engen tum thin kutum manga nembe ten tuma tharum manga nembe ten tuma anu puitana lo ngai thei big si lova chuwang chon mi pa man in rin tok na nei lo an sual tlang pui anu puite po an duat lei thei lo thin ani tin mi pa man in rin tok na nei lo chu an thik thui a chetlang pui ni anu puite kha uire tur ta ngai na te anu pui te kha amon kop pui te kha mi padang be tur ta ngai na te an nei le na chu chon enge thlen thin kut in thak na te tharum tho na te a thlen thin ani chuwang chon mei che te po ka cha du chu a thei ram chuan nangma anga na tho lian nei lo ni pon mi pa ma ni le ma ni in ngai sang ve mo confidence nei mi ang hi pasalatan nei atha tin mi patan po confidence kan nei don ka soi dong han kan nu pui an lo hlo tam zo kan ni pon engamo tal tho chu nei ve atha chumi ni lo chuan nu pui te la ka ko pui te la ka suala all em mai ni khang inthenna chan sang kan ron soi tak te zinga khan abul bera chuan mang ina kan ti re thina wangle kan kopui te kan do pe to lo thin wang hi ni chuta tak chuan inthenna aron then ma hian nupa kan in siam ma hian he pa hi tuna anun dan me khi kangai dam thengem azu inthini kangai dam thengem mi vok a chini kangai dam thengem a thin che ti kangai zong thengem a meli kangai dam thengem ti ngai to ma sak thin tur tin tun ang financial mo sumle pai lama tuna an din hunang hen ni tareng se ka nei reng pengem ti te po ngai tu atela tha tin a chen ka soita khan rin na lama po in an tlana tha ni ole in thena ven thei dan tu le chung ko lim nei thei dan tu ka lut lawang ka ti zet na pakhat chi alu ka du ni hei hi ni isua krista mangai tu ve mi piang thar ve anin nei chuan an tlin lo na te anin mu sak lawa chung ko hi an ti parvul thei thir ni na tinge chung ko parvul thei lo thin kan ril ru kan dana kan concentrate na munai nang lawa van concentrate ve isua krista ring tu ni ve mi piang thar ve chuan enge an ril ru am thin ke po katling lova katlin lawangin ka kopui atling lo ve ni ti ril ru an ne chu ta tak chon ngai dam na ril ru an ron puta an nu pa kha chung ko perfect thafam kim ni lo ma se anin ngai dam to na ti chuan lim takin an cheng ho thei thin ani ma se isua krista alal berna mun lawa chon boina atama in houna atama chung ko boi thin ani chu wang chuan chung ko lim thena thuruk berle in thenna kan in then fo thina ti re thena ta na thap ti re thena tura ta na kong thaber chu isua krista chung ko in nga nu pa
Isu Krista in ngai apoi mo mai mani ti hi hre le ila ka du ni ole khang ka soi ta khrang khrang te ngun de lo ngai to ve ula nupa boy engama zat ka tu soi ngai thatina hi ni nom ti ka ria poi ka ti khop mai ma se a the ram chon i kopui khalo la do ri ramang che ka soi non leang in chen hi a chan na thamber ni lo best answer ni lo a the ram chon kan in nei na thu thlung hi von him ram itumang u amaro chu a the ngang lo alo om pal the ka tiang thil ka chu tlem te chu om theng bible hian in chen the na dan hi chi ni chi aron da chu ka chu in uire na wangle thi na wang chen in thena phalani ma se mitam tak chuan lalpa ma kan tiam to hi how te kan chapolu tu ka vain kan kopui de kan do theilawa in thena ron thleng thin ani ma se kan la ngai dam thei chung chuan in nei na hi lavon him theini laven him theini atop kho khi I thleng lo ramang u in thena I thlen ti lo ramang u chuti rual chuan mi then kha chuan min then ngam lo tiang ril ru te put an ching thina khatiang ril ru pui ni chuan sim dai ro khovela hian in min then ngam lo tak tak hin om lo atula ni chuan kan ko pui te then ngam lo tak tak hi tu ma kan om ka ring lo ma se then kha chuan an pasalte an nupuite an fate an farra lo awang ten an la do ram rama then kha chuan kong thazo kalom be sei ten an la do ram ramani khati lai kar a in ti thei jok le kan thil chu lo ti thin chun zom reng tu ni kha chu tumbik lo tur a thalo chu wang chuan poimo per chu kan kopuite pasal tha kan du ni chuan kan ngai to tel nge nge ngai chu nupui tha kan em ti hi ni nupui tha ka du chuan kan upui tan kan pasal tha kan em ti te po kan ngai to tel masakhi a tha ome eng po ni sela kan soi rei ta dewa tukina chuan heng in thena chan rang rang jinga lian ber in uire sanate le rui thei thil awang te le sa khuana awang te chung ko in milo na wang theng thil rang rang hi ven the ania ti re the ni chu wang chuan tuna khan khatiang ril rui lo pume ke mo khatiang din hunai omani chuan theng hil de la lalpa hena kir le la lalpa min ngai dam ro he kan chung ko hi ka ven him the nan he kan in ne hi von hi mani the nan min tran pui ro tin lalpa hena dila lalpan kong ako mu emang che ti hi ka soi du ni ho u I trăng hawila Mizoram anu thloi pung chak lu tukte pa thloi pung chak lu tukte ti re itum te ngu ati re na kong thaber chu isu ani hundanga engtin nge chung ko lim kan nei theyang engtin nge kan nei na kan ven him theyang bible atanga zirna te kan la soile donia vo ini manuam fek ule